Malay biryani siam dan kha kan chhunzawm le anga video pa sa zo kan da kha chuan hi amul ki ania hi ami ka mang dona rice kan minan chuan purut sen kapang hui pokanga chuan dania kan phul ma saberanga chicken powder biryani masala kan phul lenga chuan hei lemon yellow color ani hei a hlawm san lawa hi food color ani a hlawm san lawa chuan orange red ve thum chu kem te ba mai lawa cái đuôi là mông lẩu thất đó gì thế vậy đó hiện thì chú ở lại sẽ bị cái chú tộc nữa chú anh ít heavy he mania biryani gravy kan siam kha ania hiện kan da phát tanga chuan ar sa chum na tui te chuan hei hi ar sa chum min sa chuan hei hi ka tel bokanga heti anga hian hei a sweet le plain oma sweet hi chu a pe sa ti dang dai thina a plain hi man tur ani lo ti ve ni chuan a plain hi man tu chuan butter kan butter hi tan du chu a kan da a tui a chang ai ma thế này
tùy pha ngay gần để bên lấy lúc à chuột chicken powder bốc không garam masala धनिया छोलेगा के बाद अब तो ओके में मेरी मित्र पत्नी मो राइस क्लेम कर सपोर्ट हमारा नोए और chuan a gravy kan tih chiah kha hi ti hian em em mai dawn